ole kan channel ngai thatu te chibai kan buk levek chewa tunchuma hian Tawipui no chu khawdai motor accident chungchanga tlangwal Joseph Lalrinawma biak na kan nei lok don ani ama sa in engting nge ka kawang che Joseph Lalrinawma ene Joseph ti kapoi lo pu han ti don chuan tlangwal ani boxia o Joseph kan ti menga tuna motor accident chungchang kha amuna kal ini kan lo sia engting nge chanchin kim chang deuh hlek min han shil ta che ole zanin tlai daranga vela khan an accident nin kan sia dan po hi akwal le deuh hleka anni hi putrana kan ti a Tawipui not uana hotel nei khi ania chumi te customer hlun chon ni mel an accident ta ka chuan helai vela an number nei chun putrana chon lo phone a Tawipui not uana me ti chon ani chuan keini lam menon phone velin ti kan tlan phei hal khan ta a mun kan thlen hian daranga le achan ve bor vel kha ania a khal tu le a conductor ti mayang a handyman ani pahni chau kha an chuanga a khal tu hi milan diwan marpar south ami ani a tin handyman hi si anil vikas ruiduk khua ni napang chia chun ni to lowa ma se lo upatak chun lan ni love te chuan ani hi engtin tin ma sot an sot chuak nge ni an atop ka chon lungthleng lo dewin kan sia a an mani chun na lem lo me engting nge o ang khup vel kha cho pil ve nin nia na na tak wa in so dot ang chi ka chon nei lo ani yang rinai nan har tharia wa lom khop mai in hu la in khoi la ngen lo om kan mu ma hian aron wak chok dei to kong puya aron wak chok dei to a cho an mani zok chuan aron phone ta kha ania ni motor o an mani pahni chau kha chuang ania an khami pakhat kha chu khup kha a khem ve nin nianin ka hria na tak chu ni lawa ma ro chu sok kha chu sok ve deuh ni ti kha an siata an tong kam po kha a fu rei thelon hlau ve ni chuan ani le an motor chu a lung thui via wem tuna eng motor nge ni shim kha pick up ania mitar za borvel anin ka hria lum na khu han en thuak hi chuan zan thil te ni to khuwa thim to hria chen kha hara a mun kan zuk thleng thla a mi pathum a mun atang kan en ka chuan a top ka chuan lum thleng lo nin kan hria kong ka kha hon thei tlat to lo mai an mani kha lum thleng ni se ra chuanin kong kha kan hong thei tur an yan anu yang alak lo an ron wak chok an yang chuan nang mani chu in zuk chuk ti na nge motor chiat na huna chuan a motor omna chuan a motor lo tan na mun kha pathumin kan thleng thla ni chu mi pathumin kan thleng thla a te chuan kan zuk ena an bung ro te po kha kan thei ang chu kan lak chua saka motor document ti te kan thlen thla khan cha bi polo len vuaruna no nei ignition polen on vek khan ya light te khala eng veka ani chu o chuanin I entianga malak zel nge entum ti kha mi lo shil rang chal kon police outpost lampang atangin an ron chho na police ho chu kan ngak me kan hi ti hian an lo la thleng lawa an hule thil chu an mani ho na rel tur ni to a kangai de mai thi le hiam te an om lutuk lo chona van nei thak lama ngai tai la ti chuanin helai kong borvel Tawipui not chu le chhal thuin ka ra hian accident a om zeu ni ten kan sha a soi neu thi atam reu me hemi chungchang hi a theng chin ha shil lo la te ro hemi koi lang top kan te ke ni hian ming le ma phesat accident na koi kan ti khan ya chan chu motor accident he tam to ani nun na he khop mai lai he tin man kum dewa home minister te convoy an accident na mun kha ania helai he a mun chi angai chi kha ni ama ro chu khami tum po khan nun na kan chan le a khatiang khanin solai koi so akong dikri so diklo nge mani o kan te motora kan han tlan chin po hian a sa lo hi chuan kong thlang lam pang hi kan nek sa vek mai ni kan tlan vek hian thlang lam pang hi kan pan tu zel mai a tin chu lo hlom le de mai chu amam lu to ka an kong siam thara hi ruwa sura tui huwa na la hi chuan han break deuh thut te hian atleng mai zel ni motor hi an hung lampang te ya pai phei de ya kora ten lu ta then chu
thang lampanga an liam thla boka helai hian voi som chuang fe chu exam ka ti so accident an om to ani ta hianin awan doi thak thei khop mai mi thi kan la nei deuh zia accident a hian tun tuma mi chi a hi kei chon ka hiat phak ve china chuanin tu ma thi om lo kan lak chu an ma ni chi hian ni mai the ni ani chuan wai me lam pang po im boy hle zel don ni mo tro helai mun hi nia kumtina kan buaina nia kumtin hianin accident hi pani pathum mi chu an om ngei tlukani ani chuan wai me lam pang in ha pui hle don ni te pona shata te chuan in hemi kong chu a lai dan an kong siam dan kha dik tok lo ni te a shat te kha ni a kha mi chung changa khanin thu nei tu lam te ne na han khle ne mo khatiang lama malak na kha to shim em to khop mai akong lai la ya chang to khan atlang hi tan mai ro helai hian kaltir mai ro tia suggestion te po kan siam ve na sa chu mi pia lama engemo warning sign ang chi min tar sak ro te kan ti kan soi thina ti hi alom lem hlei lo tun thleng hian anora kan in nor ve deuh po hi angai mei thaya ni na kina phei chuan nunna ala tam to tin hemi tlak da lang chi hi an siam ve trak kho hi adol chung si lawa an su chim thla deuh vek to mai ti khon a khi khu tam to khop mai a him lu tuk lo ni tlak dal po khu ani chuan two wheeler lampang nge ni a motor lian lampang che swal tam ber zo two wheeler chu che swal nom kala khelo motor lian four wheelers chin hi ani deuh tlang puya kho chung mi te hi chuan kan riat lok to wang hianin kan ring sa a khelo tan chuanin a hla omani helai mun hi an ron tlan liam top zame tu nami po hi ngil takina tlang thla top mai ni chu konga thabok sia kan chak wang ani theide bokongem konga tha tu pun khalira ka hresa lo chon kan tlan chak deuh hlekanga solai su chuan veka amar chu kha hla om ta ni khulai tan khu chuan a chan chu akong dikri dik lo khu a hre lo chuan apa ngai tur mon tia an timuang man to lo thina ni an tlang thla top mai zel te khan ani le hey an soi chin ta soi shan deuh te po kha om ve ta ni chu a sang anga soi neu te mo thu thang kha lo om ve chin ta kha mi chung chang a kha soi dui nei shim em hetian he chu ani nge lo ti thei chu ni lo wa soi hi chu om ve le zo zela kan kho ho pe hi chu film tu hian khulai traffic police ho khu te khon ti mai zela ka mu chiang tak hi aming malman tur chu kala bik lo wa ama ro chu soi chu om ve zo thin ole ani chuanin khulai kong chung changa emo mi puite sha tur han soi du shim nei chuan han soi le la te ro ni troi pui not tu ram chung chin hemi thol thu ne na kan in rina lai tak so 0 point kan ti somi atanga tuna accident na thleng ai chak deuh lek polani chu helai hi accident tamna em mai mun ani kilometer thum bor velani helai mun hi tlan chak ngam mi lo na mun ani driver zawng te hian min hriat sakse kan du em a helai hi a chan chu a hrelo te bok hian liam le thina a hresa hemi long tlai le lung le in kar tlan ho hi chuan kan film khur pha to thina amai ro chu a hrelo te hemi channel longai thatu te pon troi pui not tu ram ri chin kan lu to hi chon film khuranga ani ti kha min hriat pui ta sela thei toping kan chuwa NHIDC lampang te ABC ai tere sarkar lama te po arem chan na hian chon kan soi ve thina du thu sam hian malak hi ala om lowa mani loka po khan kan bil to MLA kha choron kalaron endik le khatiang kha ala ni nuai maya chuwang chuan film khuranga ni ti kha min hriat sak ola helai hian dunna ala deuh zel accident apiang hian at kham ang reng sia tuna kan ron wa chhona po kha chun enang chuni sera kan kal ngam lo mai thei ni ti turani zana ni wangi kan hu chiang thei lo kan ngam mai maya chuwang chuanin a hla oma driver zong te lo film khur te ti kha kan in chana ni te se
alom om hle mai ni e mi puite po kan film khur tla na ngai helai kong hi accident an tam to em ma kumin chu rongot pon soi ne tam em ma chu wang chuan mi puite helai kong a lung le long tlai kara zin chin te po mo ko kar ko nga tlan chin zong te tan film khur le zwa la ngai hle mai o le hun lu tak min pe ga wang kan lo me o ki po ka lo me hey có lần trọ bạn một số mới khai cái khủa ra còn có khăn nữa hey quay mấy hay gì cần水都已經嗰度個係冇人放嚇，你睇佢係，佢本來揾位咩啫，咁個咩佢係，跨唔過，跨唔好，係，係過去啦，紅辣嗰度邊係攞住大。係，佢一講住先係，過兩過，係啲，揾啲啥嘅？揾啲蟲蟲乜嘢？啥嘅佢打啥嘅？我喺打下嚟，冇蟲蟲嘅。Hey, not true. Koi lang top motor accident chin na khan niya. Tun lok dar nga le achan very don khan. Pick up pakhat lan dia ma. Panhian chuangan lo van ne tha tayan him lo le. Hey, aga dan chu. Aga dan chu koin mu thayem ti kwan. Yan full in kan zu mga Huwag motor om dana ni.